1999, Hiriat, Ka hriatthiam dan, Ziaktu, RK Lalrinnunga. Thuhmatheh, 1999, Hiriat, Raymond Colney-in thiam leh uluk taka a ziah leh direct ah hian hringmi tana thil hriatfiah leh sawifiah har em em, sakhaw rinna, a bikin Kristian rinna te, siamtu remruatna chungchang te, thihna leh nunna thil bakah duhthlanna leh bul tanna chungchang te a rawn lang a. Chu mai bakah boruaka urhsuna a rih lai, uan hun a nih loh laia fiamthu tla zep ang chi, mahse huatthlala ni chuang si lo, black comedy, pawh kan hmu nual bawk. June ni riat 2024 a Vanapa Hall-a release 1999 hi Riot hian a entu leh dawngsawngtu, audience, te chik leh chip a dawl em em a, Uluk zawk ka en lo thei loin mi a siam a, a movie kal hmang khirh khan vang ni chuang hauh si lovin vawikhat aia tam en lo thei loin mi a kam tlat thei. Kum 1994 leh kum 2019 inkara Lalnun Engi nunna thil thleng a lang lian ber a, a nunna nghawng tam tak neitu chu hmuh theih mihringte bakah hmuh theih loh rilru sukthlek awm lo ngen a chah hi riot a ni tel bawk. A thawnthu kawng zawh, narrative, hi a tluang tlamin a mar pangai pat, linear, lem lo a, kum 20 chhunga thil thleng a nih ang takin kum 1994 leh kum 2019 ah a inthen tawn a, a scene hmasa ber kha a thawnthu inthenna ber a ni lo ang bawkin a scene tawp ber pawh a thawnthu tawpna a ni chuang hauh lo. Bungli ah fel takin a inthen a, chungte chu ka sawi tak ang khan thihna, nunna, duhthlanna leh bulthenna te an ni. Zeldinna, hriatthiam dan zia emaw, sawi tur emaw a ni miau a, tin, criteria khirh khan tak siam a ni lem lo bawk nen, ka rawn ziah dan emaw, sawi dan emaw tur hi chu a movie en tawh te tana chhiar tur chi angin zeldin deuh zawkin ka hriatthiam dan ka rawn thlur bing dawn a, a movie la en lo te chhiar atan chuan tlemin a khirh deuh maithei e. Cheng thirin hmai hnih a nei, tih ang deuhin, a hmasa berah chuan Ramfangzauva enkawl Seilen Lalnunengi leh Lalenkawli leh Lalthianghlima te enkawl Lalnunengi chungchang a ni berin ka hria a. Ramfangzauvan a fanu a enkawl puitlin zawh loh a rin avanga an awmpui nu Lalenkawli hnena a hlan hnua Lalnunengi thawnthu leh nu awm lohna hnuai, pa enkawlna hnuaia Lalnunengi thawnthu, chumi thawnthu pahnihin hnek hnai tlat si dan a ni ka ti teh ang. A movie in chan ruala ka rilru a lo lang chu Witching Hour, Devil's Hour a ni. Lalnunengi hi a zawnin tum thum ngawt, ni 19, ni 20 leh ni 21 December, 2019, zing lam dar thum, Witching Hour ah a harh a. Kan hriat angin he darkar hi chu thlarau khawvel mite inlar duh hun, inlar satliah mai ni lova an thil tih theihna an hman theih hun a ni thin a. Hetah hian Lalnunengi hi engvang, tuvanga harh nge tih a chhui dawn theiin ka hria. Ni 19 leh ni 20 zing dar thumah chuan a khum bula a naute lem chu a leh hawi zawngin a her sawn a, ni 21 zing dar thumah erawh chuan chutiang a ti tawh lovin a naute lem leh a kianga a nu Lalparmawii thlalak chu a la in a hal ta thung a. Hemi hian entir ni thei a ka rin chu a nu emaw, a naute emaw hi zing dar thuma a harh fo chhanah a ngai a, ti tawp duhin a hal ta a ni thei. He a thil tih hian bunglina, bulchanna, an lo chhuahna ah bawk an kir leh dawn pawh a rawn nem nghet ta chiah reng a ni. Tin, a nu Lalparmawii ngei pawhin a handycam footage-a kan hmuh danin November ni thum, 1999 ah khan zing lam dar thuma a mutui lai ti harh hlawl thei khawp a mumang a tak ang deuh a man thin thu a sawi bawk. A movie a thla leh huai kaihhnawih thil ril tak leh chiang tak ni em em si lo a zehna niin ka hria a, a nu Lalparmawii mumang erawhin awmzia a nei viau mai. Mi pakhat Kawr var ha hian a lo kai che a, sakei mitdel hian a lo zui bawk a, chu pa hmai chu a lo dum thul a, a kut lehlamah chuan chhang leh tui um a lo keng a, hmangaih hmel deuh khan a lo en reng che a, mahse, a thinlungah chuan kawr ruak lian tak mai hi a lo awm a, chumi hnawh khah nan chuan hman che hi a lo tum a lo nia. A ruk a ruk tui chu a thlum bik a, a ruk a chhang ei chu a tui duh bik, tiin a lo hrilh che a, in lo nui dun bawk bawk a. Chhang te chu a lo barh che a, chuan a hmaia thil dum kai te chu i ka ah te chuan a lo lut a, chuan a tui ken lai chu intir a lo tum bawk che a. Chu veleh chuan ka au chhuak vak a, ka bulah hian pa pakhat kawr dum ha, a lu meikhu a tuam vek hi ka bulah chuan a lo awm a, a kutah chuan thir chak ai a keng a, ka fanu khu chhan him rawh tiin ka lo ngen chiam a. Pawhsawn che a han tum a, kawr var ha hmai duma chuan, Khawvel famkim ka pe ang che, tiin a lo thlem che a, kal ngaihna hre lovin i lo kun ta reng a ni. A nuin a mumanga a thil hmuh sawifiah decode nan hian sawi lan hmasak ngai pahnih a awmin ka hria a. Pakhatna, Lal Enkawlin kum 2008 a boral san hnu chuan Lal Thianghlima, Lal Nunengi, Lal Hmangaih leh an ui mittel Thluaia chauh an khawsa ta a. An kim tlan ve hun ber zingkarah chuan meihawl dipa hanawtin an infiam thin a, an intat mang hlei hlui thin. Tin, Lal Nunengi hian a chhuah apiangin Lal Thianghlima hi chhang a hawn ziah a, hei hian an pahnih inkara awmzia a nei hlein ka hre bawk. A chhan chu tu khat chu Lal Thianghlima'n thil pahnih vangin Lal Nunengi lung a ti awi lova, hemi tum hian chhang a hawn lo. Hetianga chetzia hmanga rilru, emotion, tih lanna hmuh tur awm zeuh zeuh hian a movie hlutna a ti sang ka ti em em bawk. Pahnihna, Ramfangzaua'n an awmpui nula Lal Enkawli chu dawhkan kilin a titipui a, an fanu a enkawl puitlin theih a inrin loh thu a hrilh a, tin, amah leh amah pawh a inrin zawh tawh loh thu sawi pah a bati alh a hmeh hlum khan beiseina eng a neih tawh loh zia, chet zia a tih lanna a ni leh hlein ka hria a, hetiang te te hian a movie hi a ti ngainat awm hliah hliah. Chu bakah chuan a fanu chu a hmuh phak lo a la bo a, a nun hlim taka a hman theih nana enkawl puitlin sak turin a ngen a. Lal enkawl hian a zirna chhuan lamin han kalh deuh mah se, engtin emaw tak an inhmin ta nge nge a. An chinsan hnuin Ramfangzaua hian ama nunna lak tumin pawna a lirthei a pan a. A chhunga thu a a pui thei ang bera inkhar khip a, a lirthei khu hmangin in urhlum a tum a ni. Chutia a lirthei chhunga a awm lai chuan mak tak maiin hun leh ni a rawn inthlak dawr a, kum 1994 atangin kum 2019 a chuang kai, pun intended, hun lo la awm tur hmuh tirin a awm a, a thuthlukna felfai lo tak tak sut theihna remchang a nupui Lalparmawii kaltlangin a nei a ni. Tichuan, a fanu Lalnunengi thawhna hotel kawtah chuan a lirthei chahbi chu a hnutchhiah a. A hnuah hotel room number 228 ah a innghat zui bawk. A chung point pahnihah hian a nu Lalparmawii mumang nena thil inzawm tak a awmin ka hria. A mumangah khan mipa pahnih an lang a, pakhat kawr var ha, pakhat kawr dum ha. Kawr var ha zawk khi Lalthianghlima nena chhui dawn theih viau mai. A sawi, describe, dan hmasa berah khian a hmai a dum thu kan hmu a. Khi khian an meihawl dip in tah thin a kawk ka ti a. A hmaia thil dum kai te chu i ka ah te chuan a lo lut a tih te khian an in tah fiam lai nunzia a phawrh lang ka ti. A dawt leh ah chuan an ui thluaia mit a del a, chutah mumanga zuitu sakei mit a lo del ve leh chiah chiah bawk a. Tin, chhang leh tui um a ken thu a sawi a, chu chhang khian awmzia a nei leh ta chiah. A thinlunga kawruak lian tak khi a nupui Lal Enkawli thihna entirna a nih ka ring a, chu a kawruak lian tak ata hnem theitu awmchhun chu a fanu Lal Nunengi chauh hi a ni tih a chiang reng mai. Pathianni sawi lova hnathawk tura a chhuah dawn tukah khan a pawisa hnutchhiah kha a tlem a tih ringin a ai tamin a thleng leh a nih kha. Tin, Lalnun eng ngei pawhin an hotel room number 228 ah khan Lalthianghlima'n a hmangaih thu Ramfangzauva a hrilh a nih kha. A ruk a ruk tui chu a thlum bik a, a ruk a chhang ei chu a tui duh bik. Tih lai thu hian ka rilruah thil pakhat a rawn sawi a, Lalnun engin Lalthianghlima chhang tur a hawn sak ziah thin a hi a ruk a nih theihna lai a awm. A chhan chu a interview na ah leh a thawhpui nu lakah dawt a sawi awlsam em em mai a. Tin, MS Hmingmawii filling station ah lah a u Rotea nen phone hmanga mi bumin dik lo takin sum an la lut thin pawh hmuh tur a awm bawk. Kawr dum ha zawk hi ram fangzau nen a chhui dawn leh theih chiah bawk. Mumanga sawi, a lu mei khu ina a tuam vek, tih lai hian a lirthei chhunga a khua in ur hlum a tum laia a nihna kha a rawn ti lang ka ti a. A kutah chuan thir chakai a keng a, lai hian a lirthei chahbi hnutchhiah kha a entir leh ta chiah bawk. Lalparmawii mumangina a thil sawi tum, a awmze tih lan tum chu eng pawh ni se, a mipa kawr var ha leh kawr dum ha hmuh te hi Lalthianghlima leh Ramfangzaua an ni a tih loh theih lovin ka hria. An kawr hak rawng hian awmzia a nei ka ti bawk. Nupa chang then chu dar leh lam sahthlak ang a ni, tiin a natzia teh khin a ni thin a, a dik a ni ang. Ramfangzaua pawh a nupui thih hnua rilru mumal pu thei lova a awm thu a lehkhathawnah han kan hmu a. Tin, a fanu nunna hial pawh zah zo lovin ramsa ang maiin vawi tam tihhlum dan a ngaihtuah a, chu a rilru leh nihphung avang chuan a dum a ha a ni. Lalthianghlima'n a var a hak chhan erawh a dum hatu lo ang takin accident vanga a nupui a chan hnuah pawh a theihtawp chhuahin Lalnun Engi a la enkawl tlat a, a phak ang tawka khawvel famkim pek a tum ve fan a ni. Mumang hi Lalparmawi, Lalnun Engi leh Lalhmangaih te hian an mang vek a, mahse Lalnun Engi tih loh pahnih hi chuan an mumanga an hmuh te tawng leh thil sawi an hre vek a, Lalnun Engi mumangah ve thung hi chuan engmah tawng leh thil sawi a awm ve miah lo. Tin, Lalnun Engi leh Lalhmangaih ten hmanlai thlarau sual kan neih, Kanghmun dai thingbuk a cheng thin a ngaih thin langa an mang kher kher hi a dangdai ka ti viau mai. Lalparmawi mumanga kawr var ha, thinlunga kawr ruak lian tak pa nen pawh khan a inzulin ka hria. Lalnun Engi leh Lalhmangaih te mumanga thin langa hian kawr var a lo ha ve chiah bawk nen. Sawi tak ang khian Ramfang Zavat chuan hun leh kum pangai kal pel rakin kum 20 turin hma lamah a tawlh a, a hnung lama thu a nupui Lalparmawi chu a va hmu a, Ani chuan, Nang leh kan fannu chunga thil tha lo engmah a thlen lohna turin enkawl tur che uin ka lo kal a ni. Hun lo la awm tur hmuh tirin i awm a, i thuthlukna felfai lo tak tak te sut theihna hun remchang siamsakin i awm dawn a ni. Mahse, hun tlem te chauh i nei. Hemi hun chhung hian thil tam tak hmuh tirin i awm dawn a ni. Hei hi 2019 a ni a, kan fanu Lalnun Engi pawh a puitling tawh asin, kal rawh, engkim ka entir ang che, tiin Ramfangzaua chu a hrilh a, a mak ti lutuk chuan a mumang ni hialin a ngai a, heti laia pawimawh ka ti em em chu thuthlukna felfai lo tak tak te sut theihna hun remchang hi a ni a, 1999 hi riot thawnthu pawt fantu leh sawi nghingtu pawh a niin ka hria. Chu a thuthlukna felfai lo a sut tumna kawngah chuan thil tam tak a thleng a, a hmasa berin a fanu Lalnun Engi hmuh tumin a thawhna hotel-ah a innghat a, chutah chuan a duh ang ngeiin a hmu ta reng bawk. Zawhna tawi te te a zawt a, chuta an inbiakna tawi te atanga a thil hmuh leh hriat te atang chuan a fanu Lalnun Engi chhiar tur lehkhathawn a ziak ta a. Puitling taka a sei lian tih a han hmuh te, a pa Lalthianghlima nena an hlim zia te a hmuhin a thik a, chutianga puitling chuan a enkawl ve thei dawn lo tih a hriatin a nawmpui nu bula a hlan chhawng kha a inchhir ta lo a, a thuthlukna siam chu pawi a ti lo ta zawk a ni. Thinlanga a hmuh thu a sawi chhuah miau avangin a tana khuarel chu dan theih ni suh. Lalhmangaih chuan a sawi chhuah man chu a tel a ngai a, thihna kut vawtin a man ve a tul ta a. A pa Lalthianghlima hi a thih ve leh thih ve loh chiang taka lantir a ni lo nain a thi tih tichiangtu nia ka hriat chu amah a an ina Lalnun Engi a haw let hnu khan an chhungkaw thuma an tih thin meihawl dipa hanawh te kha an ti nawn leh a, mitthla ah bak an rawn zawm thei tawh lo. Tin, a tih thin Lalthianghlima phone charge sak leh chhang chhawp sak te an ti leh dawn vel thin a, mitthla an chang zo vek tawh. Chu bakah, khang lai scene vela ke hminga hla thu ro chhiah khan thil thleng a sawi fiah thawkhat viau mai. Heng zawng zawng a thlen hnu hian Lalnun Engi hian vawi khat chauh tal tiin hotel room number 228 chu a han lut nawn leh sak a. Chutah chuan mak tak maiin a nu Lalparmawi nen chuan an intawng a, a pa Ramfangzau atan thu ro chhiah a ziak ve ta a ni. Lalnun engin a pa ram fangzau atana a thu ro chhiah a a sawi angin, tun hma leh tun hnu hriat chakna te hi nei mah ila, chunglam thil tum te hi kan hre vek thei chuang si lo. Nunna thar pian tir tura mahni nunna hial thap khawpa thihna chu awmzia hriat tum a sawt lo a, he hringmi nunna hian enge a nghawng dawn tih lungkham te hi enge maw a sawtna le? Kan neih hlu ber, kan thu ve berna tun hunah hian fim takin kan duhthlanna hi bul tanna atana hmang mai tur zel kan lo ni. A movie tawpna hi a scene tawp ber hi a niin ka hre ta lo. Tin, tawpna a nei chiah em tih hi a sawi theih lo a hriatna ka nei bawk. Mahse, hei erawh ka hria, Lal Enkawli leh Lal Thianghlima te enkawl Lalnun Engi thawnthu erawh a tawp a, Ramfangzauva enkawl Seilen Lalnun Engi thawnthu erawh a inchan thar thung. Scene pakhatah khan he Lalnun Engi pahnih te hi van lam hawi ve ve in kan hmu a, Lal Enkawli leh Lal Thianghlima te enkawl Seilen Lalnun Engin a thawnthu a tawp tih entir nan a lu a kun a, Ramfangzauva enkawl Seilen Lalnun Engi erawhin a thawnthu tawp tih entir nan a lu a kun ve lo va, a scene tawp thleng chung lam a melh a, tin, a frame, Video colour pawh black and white atangin colour ah a inthlak a, inthlak satliah mai ni lovin rawng hrang hrang a engin a rawn inkap bawk. Hei hian a tir atanga black and white hlir a lang Lalnun Engi chu colour in a lang ve ta a ni. A tawp sin kha December ni 20, 2019 a ni a, Lalnun Engin thihna leh nunna thil rit taka ta bul tan tha tura duhthlanna a siam ni erawh December ni 21, 2019, a naute lem leh a nu Lalparmawii thlalak a hal ni a ni thung. Tum khat chu Sai thinrim hian keipui no hruai lai hi a hmu fuh a, thah tumin a um ta chiam mai a, keipui chu a insaseng hman a, mahse, a naute zinga a bu telh ber chu a insaseng ve hman ta lo. Sai chuan a chil ta hrep mai a, sakei naute chu thi chhawngin a let ta reng a, Saiin a kalsan hnu chuan a nu chuan a fa chu hmun him zawkah a pu sawn ta a, a fa chu a nu chuan a ei ta ngawt mai a ni. A rilṭam vanga ei a ni lo. A nu chuan a fa chu a dam khawchhuak zo dawn lo tih a hria a, ramsa dangin a rim an lo hria ang a, midang tan a ral muan loh phah vek thei tih hre chungin mittui tla chungin a ei ta a ni. Fakna chungchang tam tak sawi tur a awm thei e, sawi sen pawh a ni lovang. 1999 hi riot hriatthiam vek sen loh thil a chhawp chhuak nasa em em a, nutling pathum, Lalparmawii, Lal Enkawli leh Arnab Das-a nupuiten nunna an chan vek a, an nunna chan vekna phenah hian thil inang lo vek a inphum lawi a. Tin, thuhriltu bung thum chetlekna thusawi kan hmu nual a, he movie hian zirna ina mithiamte ti ti tui ber a la ni ang a, thian ho zu inchanga tawng inchuh tir nasa tu ah a la chang ang a, hmui rum rum a darli leh minute 20 lawm pah a, ngawi renga ngaihtuah tlawk tlawk a la hlawh zel em em ang.